Vin chu birthday te ka zen kan pa unaw nu fa te phir birthday lomna mi tur present kan lei dawn a hei sai khama kon first cry a kan kala tol pashite lo ma nuama til tu hei tol vela present tur te kan ena kan du te kan thlang zawa kan ho dawn mek a hei apa le birthday an kal masa a dawr pawh nuama dawr pawh nuam khawp mai a chhung bungrua item a tha bawk a chuan hei kan haw kawng tlang nuam veng thlang lampang nin ka hriat lampangah hian kan kal ta tlang nuam veng thla a awm em chu ka hre chiah lo mahse kawng hnuai lampangah kan kal zel ta ti hian kuli kawn lamah kan chhuak phei a tiah chuan kan kal ani tunai chu thlasik rim an nam deuh tawh bawk a boruak pawh nuam thiang khawp mai ka lang ve du tia hei a rawn bai vel ani e a u te school birthday te school tho an ta hei enge an miss hoin an lo in play a kan va hmu fu a kan hmu fu khat thei lutuk a u hi school kan hruai vel hianin a nau chuan kan hmu fu a kan rawn lang ti lang ve ani hi an miss chawnghi hoin an miss chhelo deuh mail tha kan ti em ani an miss kan sei ve hrim hrim ani e hei kan kawa rawn phei vela a lai lutuk a kan haw leh dawn mek a a nau kan hruai lai an ta hi chuanin kan haw kha inchung an lo tih fai vel kha hei kan ena fai tawh tak ani a hma video vela in lo en chuan a chung balh zia tui ek hir vela tih balh zia vel te kha ka rawn sawi a hemi te hi maw an fel tawp an uluk sia hemi te hi an ti deuh vekila website ho hi kauh man hin awm tawp an mahni hi an backup te hi tha tawp te an haw te hianin a fai leh fai lo te hi mi hi an rawn zawt leh thlap an duh thu sam leh sam lo te in rawi ve duh chuanin ka rawn ti lang ve ang biak an nuam bawk sia an hna hi an tlin tawp an uluk a kan duh lo fel fai lo kan ti lai ang chi te kan sawi te hianin an ti nawn leh ngal vata kan thil sawi an ngai pawimawh thei sia ning ang pawn an awm ngai lo rawi man a awm tawp an bungrua te hi a tha tunang laiah chuanin tiang ang te hi nei hi hara an ni hi chuanin tikhan bungraw tih fai na tha deuh an nei ngala an tukverh kar bal te pawh ka rawn tih lan tawh kha khang ho te pawh kha an ti fai vek ani hei kan han en kual vel ani chuan in hnuai chiah hi hei in hnuai chiah han chauka te kan siam ve a hemi te hi hei an ti fai leh mek a pathum an nia pathum ni chung hian an hna hi an thawk tha tawp a hei a fai tawp hei pawh hi ka rawn ti lang hman tawh lo ani chuan hei in hnuai hi ti hian hei an na phah zo lo deuh a an phah chhun zawm leh dawn bawk ani hei room hnuai kan room kawt kan room phei vel ni chu ila thalo mi pui dora fai to sin hai kan room te hi hmu nuam tawp tawh ni mai hma ngai tuah chuan maw kan lo ti lang nawn lo thei lo a fai lutuk hi nuam tawh lutuk a a khu hmuh tur engmah awm tawh bawk si lo a fai vek to hai kim hi a fai vel vek tawh ni ti hian tlem tlemin ke ni room lampang chu kan in thiar chho thei tan tawh anga chuan hei hi an floor tile vel tih fai na khan ta Asian Paints ka ti ka rawn ti lang ka ti kha hi ni ta maw hei lo enu la a man te pawh ka rawn ti lang vek ang hei hian an chia hnu khanin an khawl hmang khan an nawr leh a chumi hma pawh chuanin an brush bawk ani chu chuan hei hi kan hmang tel bawk ta
hei hi chu Asian Paints ani lo ma se hei hi a tham ti ve wang khan kan leitel hrim hrim bok ta kan sha mer sha tin an lo hman to wang khanin kan en ve chen hrim hrim bok ani hei hi po hi tau vak lo aman ti pok ron ti lan khamo Zone til zone til zone til zone til ôi cái con ở đây tu cái kia cái gà lâu đã thấy su cái một水端我说这哈咯真全你那个 zone til zone til zone til zone til mong sợ đúng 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 zone til zone til zone til con không nữa tôi chuan hei hi kan room veranda hei poi mania ka ron ti lam nual to kha rong bal rong ka na var bet te kha hei an lo ti fai le veka ti hian an brush vek nuwa khanin akil kar asir pat e khau ti khan lo ti le vek boka hei hian an not fai le hei hi an not tuin an tleu le vek boka arim tui boxia mu anuam to pani mai ti turan la nei nual bok ani kan lo ti lang ze lang na kina Wait, sa birthday akan kaldo na. Kan sila yan na eh. Boss, Robert eh. Conference was 6 o'clock. Di fa kan siya. Na, Meb. Walang po yung po birthday. Mayong bok tira. Ito yung standard. Chiang chate email kan ri kan go ne ma voi na hian du chuan lam chete ti tak te siam ne la mun di kal loin hunda kun kang thei ni kan sia i koi mo tak tak yu chu tak tak te india lai hian Begon niya. 1, 2, 3.
把一那三个都可以，对哦，啊，我有点觉得，我好像第一个也，Sao đi rồi. Channel này tụi nó, ta hiểu đi à, quên tụi nào quá nghe à, mình lâu đi, quay đi con nghe chế mày, cầm puasa pokoknya. Mesti dah kerja macam ni dah. Milo din pui betul lah. Oh.